Vawiina kan sawi ho tur chu Genesis bungli chang 60 atanga 70 a kan hmuh fo thin Kaina chungchang kha a ni a. Kaina chuan a nupui a pawl a, tichuan a rai a, Enoka a hring a tih kha Bible chang khan kan hmu a ni. Zawhna lo piang nghal awm a, a nupui chu tunge? Khawia mi nge? He thil hi camping ah te zawhna leh chhanna hun angah te hian campers te hian speaker te hian zawhna sa thei khawp mai a. Camping ah kher lo pawh zawhna awm fo a ni a, a chhan chu engati nge he zawhna hi lo awm tih chuan kha a nupui kha a hming a ziak lem lo a, khawi ami nge, khawi atanga lo awm nge tih kha Bible hian a rawn ziak lang tawh si lo a, chumi vang chuan zawhna a rawn awm tihna a ni a, mithiamte sawi dan chuan kan han sawi tlang nghal tawp ang a, mithiamten an sawi dan chuanin Kaina nupui hi midang mihran Pathian a siam lam ni loin Adama chi a mi, Kaina farnua fa emaw, Kaina unaupa fa emaw a ni ang. A nih loh pawhin Adama fa dang atanga chhuak a nih kha an ring a ni. Hei hi engati nge mi thiamten an lo rin ringawt tih zawhna pawimawh tak a rawn hring chhuak leh nghal a. Kan hriatthiam dan tur chuan a hun lai kha kan ngaihtuah ngai a, a hun lai kha thil engkim kha a la thar vek a ni. Kan tun hun ngaihtuah chuanin a la thar em em mai a. Thil siam chungchang han thlir ila, Pathian chuan a thil siam kha a en a, tha a ti em em mai a. Ni leh thla leh arsi te leilung a thil siam tin reng mihring te chenin thil eng nge thil nung chenin tih lang a dik zawng chu mihring te ramsa ransa kan tih te khang zawng zawng kha a thlir a, tha a ti em em mai ni. Chuti khawpa tha a tih a nih avang chuan boruak te kha a la hrisel dawn ni kha tih hun lai khan. Boruak kan hip luh te kha hrisel em em a, sik leh sa te kha a la in balance tha dawn em em a ni. Tin, mihring te kha khang hun lai khan an gene te kha a la thianghlim a ni, an DNA te kha a la thianghlim a ni. Tin, an thei ei tin reng te kha a la hrisel dawn em em mai a, a hun lai khan khami vang reng khan an dam rei em em mai ni. A tlangpuiin Genesis kan en chuan Genesis a dam rei tak tak ho Khami khawvel a ala thar lam lai khan chuan kum zariat te kum zakua te kum zakua te kha an dam thleng thin a ni. Engati nge tih chuan an la hrisel em em mai ni. An taksa, an gene zawng zawng kha a la thianghlim em em mai a, chuvang chuan an dam rei a ni. An dam rei miau avang khan kha kum zariat kum zakua dam na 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 chu thlah khan nei teuh hman dawn ni mi pakhat ringawt pawh khan. Genesis bunga changli kan hmuh chuan Seta a neih hnu chuan Adama chu kum zariat a la dam a, fanu leh fapa te a nei leh hlawm a tih kan hmu a ni. Kum zariat chu Seta a neih hnuah kum zariat a la dam a, chu kum zariat chhung chuan kum nga danah pawh lo nei se a nei teuh hman dawn a ni. Tunlai ringawtah pawh kum sawmsarih kum sawmriat te kan dam thin a, mihring te tlangpuiin chung chuti chhung ringawt pawh chuan fa 30 te a neih hman a ni. Kum zariat kum zakua chhung phei chuan an va han nei hnem hman dawn tak tih kha kan chhut thiam mai ka ring a. An taksa an reproductive system zawng zawng kha a la hrisel dawn em em mai a. Chuvang chuanin a ni, Kaina pawh hian chuti khawpa an pun chak avang chuan a hran pahin Pathian hian a siam lam ni lovin kha Adama chi ami ngei a farnu a fa emaw a unaupa fa emaw khami thlah kal zel ami kha a nei a ni ang e tih kha rin dan a nia, hei hi a pawmawm ber a chu a ni a, tin heng hun lai hian sawi tuang khan an genetic mutation a kha a la thianghlim em avang khan hnai deuh deuh inthlah pawh ni se, chi inthlah pawh ni se piansualna vel kha a la vang a ni. Amaherawhchu tunlai angah chuan a genetic mutation a hi a thianghlim tawh loh avangin Lam hnai deuh deuh innei inthlah pawlh ramsa te pawh aniang lawm se a hrisel thei lo a ni. A chhan chu a gene kha a chhiat tawh vang a ni. Kha khan thil tha lo zawk kha a thlen thei vangin piansualna te pawh kha a thleng thei a ni. Amaherawh chu hetih hun lai hian an genetic kha a thianghlim em avang khan khatiang kha a la awm lo a ni. Amaherawh chu khatia inneih pawlh kha Leviticus bung 18 chang 30 ah chuan Chuvangin heng thil tenawm in hmaa an chin ang hi in chin ve loh nan leh chungah chuan in intih bawlhhlawh loh nan ka thupek hi in zawm tur a ni, kei hi Lalpa in Pathian chu ka ni ti rawh tiin tih kan hmu a ni. Leviticus bung 18 chang 30 ah khan Pathian chuan a khap tawh a ni, a phal tawh lo a ni. Chu chu engati nge a hma khan a thlen si, engati nge heti tah hian a rawn tih tak tih chuan a tia han thlir mai hian chuan a bawlhhlawh tawh vang khan a ni. Sualna kha a lo lut a, sualna khan mihring kha Kan dam rei chhungte a rawn ti tawi a, kan dam rei chhungte a rawn ti tawi bakah ih kan hrisel lohna te khatiang inneih pawlh thleng khan a rawn nghawng vek tawh avang khan kan thianghlim turin Pathian chuan tikhan dan kan tana tha tur kha a rawn pe ta a ni. Chutah chuan zawhna awm leh thei chu engatinge a hma khan a phal si, engatinge a phal tak loh, a thianghlim leh thianghlim loh chu engpawh ni se engatinge tih zawhna a awm thei a. Rawnbunga chang sawmpathumah khan dan awm hmain khawvelah sual a awm tawh si a, dan awm si loh chuan sual chu sual a ngaih a ni lo. Chu sual chu a lo awm tawh a ni, amaherawhchu dan a la awm loh tlat avang khan sualah khan ngaih a la ni lo a ni. Nimahsela, Adama awm asin Mosia awm thlengin Adama bawhchhiatna anga thil chisual lote chungah pawh thihna chuan ro a rel thin. Adama chu ro la kal tur a nen teh khin na ni tih kan kan hmu a ni. An la thianghlim a, bakah Pathian chuan leilung hi luhkhat turin min ti a, khatih hun lai khan chuan sual khan mihringah khan nghawng thui tak kha a la nei lo a ni. Aw, sual chu a lut tawh ngei e, kha kha sual kha a lut tawh, mahse mihring kha sual khan a la nghawng thuk lutuk lo a, kha vang khan Ih, mihringah khan eng nge an la dam rei a ni. Mahse, an dam hun chhung kha a kiam ve telh telh a ni. Tuite a rawn let a, tikhan chuvang chuan Pathian chuan hetah a la khap lo a nih chuan Pathian ramruatna ah khan ngai tawp mai la, eng pawh ni se. Amaherawhchu Leviticus a erawh khan chuan lam hnai tak tak innei ang kha Pathian chuan a khap ta a ni. Chuvang chuan khami ih eng nge a inneih pawlh chungchang hetah Kaina chungchang a inneih pawlh chungchang te Leviticus a Mose hun lai neih pawlh chungchang kha chu inthlah pung tur khan lehlamah chuan Pathian khan min ti a, chuvang chuan kan va sawi phak a ni lo a, bakah khatih lai khan chuan a la thianghlim a, sualah khan ngaih a la ni tlat lo a ni. Leviticus erawh chuan sualah ngaih a ni tawh a, chuvang chuan hei hi ih kan topic sawi ber a, kan ngaihthlak tang khan Adama fanu zinga mi chu a ni mai, a tunu emaw kha kha khawvel ina a pawm leh a rin dan ber awm chhun chu a ni a. He thil hi ngaihdan hrang hrang awm dawn a, tuna ka rawn sawi te pawh hi ngaihdan hemi ang deuh tho si, hemi hrula ngaihdan dang deuh te pawh nei kan lo awm mai thei a, kha kha chu Bible ah hian a inziak tawh lem lo. Chuvang chuan tuna mithiam te sawi dan pawh hi a awm ang bera pawm tlak kha a ni a, ngaihdan hrang hrang awm dawn ni hei chu Pathian chuan a siam ngei e tih te pawh zawhna a chhanna ang te pawn kan lo nei mai thei. Mahse kha kha chu a inang hei ngaihdan mihring ngaihdan nei kan nei a, kan nih miau vangin ngaihdan kha a inang lo thei lo a. Hei aia awi awm deuh te pawh ngaihdan nei te pawh an lo mai thei. Mahse hei chu chuti chuan a inziak a ni tih kham lo a. Mahse mi thiam tena an sawi dana a awm ang ber chu Bible ah midang a siam thu a inziak miau lo a, Adama leh Evi atang vekin a chhut vek a ni. Chuvang chuan Kaina a nupui tura mi thiam te an sawi hi hemi lo hi chu rin tur lang hi awm vakin a lang lo a ni. Chuvang chuan Pathian chuan inthlah pung turin min ti a tikhan an dam rei te pawh kha Pathian chuan ka inthlah pun na chance atan khan a dam rei tir a tikhan Kaina pawn a lo nei ni pawn Pathian remruatna zel a ni a, kha kha mihring kan lo a dam khawchhuah zel theih nan sualna khan rorel lo phei zet chuan hei aia plan tha zawk hi Pathian hian kan kal zel tur hi a nei ngeiin a rinawm a, amaherawhchu sualna avangin tikhan tlukna a lo awm a, amaherawhchu Krista avangin a aia tha zawk kan chungah a rawn thleng leh a, aw fa nihna te a ropui em em a ni. Chuvang chuan Kaina nupui kha mithiamte rin dan chuanin Adama atanga chhuak ngei a ni tih kha mithiamte rin dan chu tih kha vawiina kan sawi thei ni se he channel hi khawngaih in lo subscribe la hype te kha lo pe la ih kan han ti ti chho zel ang a thil hrang hrang hemi bible lam kher lo te pawh a news tunlai khawvel buaina a nasa tawh em em a chung chi hrang hrang te pawh chu kan sawi chho zel ang i lo subscribe ngei dawn nia ka lawm e.